hma khan sawi tawh tho mah se ka han hriat thar leh meuh chuan ka hlim zualin ka hria. Bialnu a nei lo ringawt pawh kei chu ka lo lawm tawk ve em em ringawt. Engtikah emaw chuan a bialnu ka la nih ve ngei inring chung chuan suangtuahna hlimawm tak tak nen Tawnmang ramah tal ka mumang lal fapa nen chuan inhmu leh turin ka muhil ta a. Way of Life, Bung sawm pakhatna, Ziaktu, Lalhruaitluanga, Playbook, Lungawina leh an duhzawng hmu ka ni ta bawk a, zantin mai chuan khel loin Mapui nen chuan kan inbe ta ziah chu ni mai. Mahse kan thil sawi thin erawh chuan tunah rih hi chuan inngaihzawnna lam chi engmah phei chu la keng tel rih lo. Inbiak satliah ang deuh chauh la ni. Ka rin ain hmasawn lah chu har phian zui leh nghal. Amaherawh chu chutia zan tin mai ngai a nia inbe ta fo thin chu kan inhriat tirh leh a hma ang em em khan kan inzah run tawh bik lem lo va. Kan titi phung leh kan thil sawi duh zawng te pawh chu kawng hrang hrang chuan a danglam chho nitin ve hret hret zel tawh chu ni ber e. Thil ho mai mai leh awm ang lo tak tak te sawiin Ka thlahrang hmachhawn dan chanchin te, ka chak ai thawnthu te, lunglei lam ruang chhar chanchin te min zawh chuan tha takin ka lo hrilh ve zel mai a. Sawi ho viau thin mah ila, zing dar hnih dawn dawn te thleng chuan kan inbe ta thin a ni. Chuti chung pawh chuan ka la be kham thei chuang hauh lo mai. Eng emaw chang hi chuan min duh ve deuh ni te hian ka han inhre ve thin a. Mahse, ka ngaihbel mai mai nge pawh ka hre chiang chiah lo. He lamah chuan experience ka la nei lo bawk nen, ngaihtuah thiam a har ka ti thin teh e. Kei hi chuan engkim dang zawng aiin ka duh hi ni ber tawh. Amah ka duh zia hi hre ngat se chu min khawngaih viau mai thei a ni. Min khawngaihna vang chauh tal pawh chuan min han duh phah hlauh mai se la aw. Ka va han ngaihtuah kual kim thin tak em. Zan khat chu mimal thil deuh hlek zawh ka duh a ni. Mimal thil over ang chi kha chu ni tawh lovin. Lehkhai zir lai a ni em? Ka lo ti buai che em? Vawiin khai nalh ka ti lutuk a, ka be leh ta nge nge e. Tunah chuan zir hrih lo ve, nang deuh alawm nalh a lo ti ve mai. T-shirt var hi i inhmeh bikin ka hria, vawiin ang te kha nangmah nena inmil tawp ka ti, ka ti leh a. I ti lawmawm hle mai, mahse min bawl i tum deuh tlatin ka hria, i thil sawi vel dan atang hian, a rawn ti a. Kan ngaihtuah chiang deuh a, ka thil sawi avang chuan kei pawn bawl ka tum a ang ka inti ve deuh tho. Tak tak a, thil eng emaw te te zawh che ka duh a, inzawhawm chi a ni em phei chu ka hre lo, mahse huatah chuan lo la lo hram la aw, ka ti a, mahni lo intlawh khalh hmasak hi a tul thin. Englam nge ni ta a, ka huat tur chi nih ngawt loh chuan ka lo haw ngawt bik nang. Han sawi chhin la, ka lo haw viau mai thei bawk a nia, a rawn ti ve nghal. I bialpa lam te hi i nei ve tawh ngai em? Ka hre chak deuh tlat a, kan tih tawp kha bawl bawl mai a. Bialpa lam hi chu ka ngaihsak loh lam tak hi nia, min zawh tak si ah chuan nei ngai lo e, pakhat te mah ka la nei ngai lo hrim hrim bawk. Nang zawk i nei tawh ngai em? Tih chuan min lo chhang. Hriat nuam tak chu ni. Kan in ang chiah nih chu mawle. Tinge nia, bialpa neih chu i duh loh vang hrim hrim nge nia, bialpa tur i duh ang tak i la hmuh loh vang zawk? Tiin ka zawt ta rawih mai. Sawi thiam a har, a ni thei ve ve ang chu. Nang pawh chu i la nei ngai bik lo maw? Ngati nge a? A rawn ti. Hriat thiam a va har ve le. Ka neih ngai loh chhan chu nangmah nen kan in ang chiah nih hi. Anih chuan i duh zawng tak mai chu lo hmu ni ta la. Chumi ngei chuan nangmah chu lo duh bawk che se la. I bialpa tan i pawm thei angem? Ka ti leh a. Kei ngei pawh chu eng thil nge ni ka hriat teh hrep ni. Ka duh em em in min lo duh ve te nih ngat chuan pawm thei lutuk e tih chuan min lo chhang a, hriat a va nuam em, ka inngaih bel deuh zawk em a ni le? Ih maw? A nih le, dawt sawi miah loin college ah hian i duh zawng tur deuh chi chun awm mial em? Kan zawt leh hram a. Awm chuan ka hria, tha tih deuh mai chu ka nei ve ngei alawm tih chuan min lo chhang, tu chu nge ni ta ang le, keimah hi ka ni mial angem le aw? Pawi tih loh chuan min lo hrilh ve la, ka hre chak ve mai mai a. Nangmah a rawn tih beisei ru deuh chuan ka zawt a, I la hre mai ang, ti chauhin min lo chhang daih mai. Rilru a va nuam lo duh leh lawi si ve. Keimah chu ka nih hmel ta lo riau te chuan ka hre deuh. A va na duh reuh mai mai tak. Inngaihbel luih hram dan dap khawm ruai tawh mai teh ang. Zantin mai urh sun taka inbe thin a ti lo chuan college lamah erawh mi hrang ang hlauh kan la ni thung si. Tleirawl inngaizawng ang mai hian ral atangin kan innuih ngam tawk vel chauh mai a ni. Mahse chu pawh chu tun atan chuan nuam tak hi ni ringawt. Beisei aiin hmasawnna lam lah chu thuanawp em em bawk nen. College ah chuan nitina hmel kan han inhmuh zeuh ringawt pawh chu score tha ka la intiin tun atan chuan a la lungawi thlak viau zel tho. Min duh ve tho nia ka inhriatna chuan min tihlim thin a ni. Han zawh mai chak viau mah ila, ka huaisenna hian a tlin loin ka ngam ngang rih lo a ni e. Hetih mek lai hian Tetei erawh thung chuan nitin mai hian min hlat hret hret niin ka hria. Ka ngaihbel kual vel mai mai thin zawk pawh a ni thei bawk. Pangngai taka awmin kan la inkawm reng tho bawk. Chutih rualin a laka ka inthiam lohna erawh a lian telh telh thung si. Country-na kan awm laiin pawn lama ka mihring hmuh te avang chuan ka sa ta zak mai le. Mapui chu ka hmu chiang a, ka hai lo nasa. Mahse bula mi erawh chu Kimkimi ni ta hauh lo mai. Mipa a ni tlat. Chu pa lah chuan duh hmel tak hian a la en deuh reng leh nghal zui emaw ni. A hmel te lah chu ka hriat hnu ang riau mai leh nghal nen. Khawi lam mihring nge maw nih ve ringawt le? Hmanzahna tha a tih ve deuh a neih thu min hrilh kha. Sawpa saw a ni tihna em ni zawk le aw? Mahse, a hmel saw chhe ve ang reng ropui mai si a, a ni thei dawn em ni? Hmel tha tah kher kher chuan ka pet fal nalh ang. A tha tih chu keimah ka nih ka lo inrin ruk ve em em laiin Ka va nih hmel ta si lo ve. Ka hlauh ang ngei mai khan midang hian min neih khalh ta mai tihna em ni zawk? An pahnih chuan uluk takin ka lo en kar reng tih reng reng an inhre miah lo. Chu pa bulah chuan Mapui chu a nui tlat mai le. A fulin a nui lo na a, a khi seih mai. A bialpa tihna em ni ang? Bialpa ka nei ngai lo kha tiin ka hre bawk si a. Bialpa a ruk a nei reng chung khan kei hi dawt min lo hrilh char char tihna em ni zawk le? Mahse, dawt min han hrilh ngawtna chhan tur awm ang lah thil engmah ka hre bawk si lo. A sawi ang khan a bialpa ni loin thian pawn lo ni zawk mai thei asin. Mahse, thian an ni han tih tur atan chuan a bula mipaina en dan chu dik lo deuh hret chu ni. Ka duh aiin chu pa chu a fall hret. Chu bakah a din hnaih mah mah deuh bawk a nih saw. An pahnih chuan hlim hmel deuhin an la nui dun zui leh nghal. Midang bula nui ringawt te chu kei hian ka lo natpui tum hrang ringawt pek leh nghal a nih chu mawle. Ka zahpui awm reuh mang e. Awm hmunah chuan thinrim ṭunin ka ṭhu ngur tawh a. Engvanga lo thinrim leh lo thik ve em em ringawt mai nge maw ka nih le? Ka bialnu ni sela chu thu hran daih. Nih lah a ni der si lo. Nge nia, kei lah pek hian ka bialnu ah riak ka lo ngai ve ringawt zawk em ni aw? Ka mood a off phah zo vekin ka hria. Engmah pawh ka ei peih tawh lo. Tum kawh vuau chungin class lam ka pan nghal nal nal ringawt mai. Class room ah pawh chuan a ngai reng chuan ka la thinrim chhunzawm ṭun reng mai chu ni ta ber e. Tawng pawh chu ka tawng chak eih lo. Ka hmel chu rum em em ringawt hi ni mai. Duh loh rai an sawi thin te pawh ka ang ngawtin ka ring. Tunah tak phei chuan balhla tui leh tui loh ringawt thuah pawh ka insual hrep duh mai ka ring a ni. Huat tura pui lah chu ka la hre thei em em mai zui leh nghal. Mi awm tha mai mai leh an tawng ri te chuan ka thin an tih rim belh zual ni berin ka hria. Ka thiante chuan ka awm dan chu mak an tiin hriatthiam loh hmel zet hian min en leh thin a. Engmah phei chu min zawt ta bik lem lo. Hmel a kha tunge maw nih teh hrep le? Mapui nen kan inbiak thinna karah hian lo tlak zia tum a nih vaih chuan a la inchhir khawp ang le. A chak lo viau ang. Keimah ta tur liau liau chauh a ni. Engti kawng zawng pawhin class kan han bang te chu ka bike dahna ka kal tur chuan hmuh thiang lo chu ka hmu leh tawh. A va han hun lo ber kher thin tak em. Tun hunah kher kher hi chuan ka va han hmu chak lo dun tak em aw. Hmela khan bike ah Mapui chu phurin an tlan chhuak zui daih mai a nih chu. Leh nghal chuan a. Chu thil zet phei chuan meilingah min siam hi ni ringawt tawh mai. An tlan chhuak chiah chu rang lutuk a um zui nghal vatin an pahnih chuan hnek hrep mai te ka duh rum rum tawh. Mahse, chu em zawng val tan hian a mualpho thlak lutuk dawn e. Hetih lai hian Mapui pawh a lung a lo awi lo ve hle bawk. Mite awmna bulah an zahthlak taka chet a duh loh vang chauh Lalherliana kha zui a ni. Lalherlian, ka sawi nawn leh ang. Vawi khat mah min rawn hruai tum buai duh tawh suh. Vawiin kha hmasa ber leh a hnuhnung ber ni rawh se. A zahthlak dawn em avang chauh zui che ka nih kha hre reng rawh. Beisei rawn nei tawh lo la, a lehpek awm tawh suh se. Star ka nei reng a ni aw. A nih loh chuan i zak ngawt tawh ang. Vawi engzat fako nge ka duh loh thu che i hrilh nawn i duh a. Min lo ti buai tawh lo hram rawh aw. Mapui chuan a lo ti hlak hlak bawk. Tlaiah pawh chuan chaw ka ei hlei thei lo chu ni hawt e. Ka thin hi la rim tluang em em reng ringawt mai a ni. Zan in chu ka be dawn nge be dawn lo aw. Ka rilru a inkhap nasa khawp mai. Ti hian lo thinrim ve vak vakin lo be duh lo ta ringawt ila. A bialpa lo ni leh ta si lo se. Ka chance neih ve tur zawng zawng chu keimah ngeiin ka ti boin tul loah boruak ka tihchhiat phah thei dawn tlat bawk si. Phur fahran lo hian ka be leh ta nge nge a. Khapa kha tunge a, i bialpa em ni? In hlim dun hmel kher mai. Kan ti nghal deuh tawng a, tawngkam nem deuh pawh ka hmang peih lo. Eng i sawi a, tunge chu pa chu ni reng reng a? A rawn ti vat. Ka zawt thut chu mak pawh ti mai thei. Vawiin ami kha mawle, i bula awm reng pa ngei kha. In pahnih a innui lai te kha ka hmu reng cheu. Kan ti leh a, ka hriat ngei ngei a ngai. Ka thik a ni, dik tak chuan. Kha pa kha chu maw? Lalherliana kan veng ami a nih kha, a rawn ti thung. Hriat chhuah thut ka nei. Kum hlui thlah zana te tei teina ka hnek pa kha ni chiang mai. A hmel ka ri arrange sak tur pa kha ka hriat hnu ang ka ti reng a. Mapui hi a lo ngaizawng ve ringawt a nih tak tak phei chuan sawisak hrepna chance ka nei dawn chiang e. A nih chuan i duh ang chu hmuhin bialpa i nei ta tihna a ni maw? Ka lawmpui hle mai che, ka ti thei hram. Dik tak chuan ka na a ni. Midang chu lo ni sela chu tlemin a zia deuh tur. Hnapa kher kher chu theih loh bur. A ni vang khan min hnawl a nih phei chuan a zahthlak dawn lutuk. A tlawm thlak ngawt ang. Tu chuan in nge kha pa kha ka bialpa a lo ti reng reng a, Mapui chuan a rawn ti a. Tumah phei chuan ti lo e, in awm dan zawk kha mawle. A chiang reng mai lo em ni? Ka han ti leh hram pek. Enge maw nang hi hriat ni? Bialpa ka nei lo tih kha ka sawi chiang ve hle chuan ka hria. Nge ni a nang hian ka thusawi ve te kha pakhat mai awih miah lo zawk? A rawn ti. A lungawi bik lo tih chu hriat tawh hle. Kei pawh chu ti bawk. Awi e, i thil sawi kha ka awih lutuk. Mahse ka thil hmuh nen a inkalh em vang zawk a ni. Bialpa ni si lo chu engvanga inphur chhuak kher kher ngei ni a? Khawi hmunah te ngei inkalh a? Eng thil te ngei intih tuma hriat lah va ni suh tiin ka chhang a. Zak thei lo chu ka intiru ve tho. Mahse, a ni ka chan phah ai chuan Chanmari kawnah nileng a saruak ngal ngat a din pawh ka duh fe zawk. A lakah chuan ka thik thu a lo che ve em em ringawt mai leh nghal. Ka zawt lo thei si lo. Vengkhat kan nia, haw rual anga ti deuh tlat a. Chu bakah a lo remchang em bawk nen khan ka haw rualpui ta mai a nih kha. Mahni lo mah a nin teh reng nen khawi hmun dangah mah kan kal reng reng lo. Eng thil mah pawh kan ti hek lo. Zan in hi eng thil ngei hriat a, i dang deuh tlatin ka hria. I lungawi lohna leh thinrimna tur ka siam sak che em ni? A rawn ti thung. Ka thiam lo a ni e. I bialpa emaw ka tih vangin ka rawn ri deuh hluai a. Min hrethiam rawh aw. Tunah chuan ka hahdam tawh alawm. Mahse, vawi khat mah a bulah awm tawh lo hram la ka duh a ni. A hmel chhe bawk si. Ka lo sawi ve tur chu awm lo na chungin ka ti leh a. Ka lo tum dawn nia. Tun hnuah chuan i thil hmuah ngaihdan siam mai mai tawh lo la. Thu chiang tak hriat tumin min zawt hmasa zel tawh ang che. Min ring a nih chuan a pumin min ring la. Min ring lo a nih chuan chhe te mahin min ring lo law law mai ang che. Chu chu ka duh dan a ni. Tih chuan min lo chhang. Ka han ngaihtuah chian deuh takah chuan a sawi dik ka ti hle. Thu chiang engmah hre hmasa hawt lova pawng thinrim vak mai kha chu a mipa tih chi loh em mai. Tun atang chuan a thusawi engkim ka ring tawh ang. Canteen-ah bawk chuan kan awm leh ran tawh hlawm a, a ngai te te chuan hun chu kal leh pet pet bawk. Mapui chu ka hmu leh ngei mai a, Mahse, tun tum chu midang ka hmu tel tawh lo hlauh e. Ani hi ka duh thu ka hrilh vat a ngai dawn a ni. Min lo duh loh palh chuan zahthlakin a hnu leh thil thleng thei chiang takin hre vek tho mah ila. Chuti a nih loh chuan buaina ka nei chho neuh neuh mai dawnin ka hria. Midang tan ka phal thei chuang bawk si lo nen, min chhanna chu eng pawh ni rawh se, thil zahthlak tak tawk dawn pawh ni ila, ka hrilh ngei ngei tur hi ni ringawt. Chuti a nih loh chuan kei hi a hrehawm ti tur leh tuarna tur ka ni tlat. Nakina ka inchhir mai loh nan tal pawh pa takin ka chet ngei a ngai a ni. Ka thiante pahnih chuan Mapui ka duh hle tih chuan lo hre ve tawh. Zep reng theih ta bik hek lo le. Kha leh chan mai lo inkawm ho va, engkim min hriatpui tawn thin thian tha ber te lakah thup reng theih ni miau hek lo. Ka hrilh ve ta nge nge a. Mahse, midang erawh chuan tumah in an hre lo. Chu chu ka duh dan pawh ni reng bawk a. Ka tan chuan thian tha ber hi an ni ngawih ngawih. Engkimah min thlawp em em mai zel zawng a nih hi. Tetei'n khawngaih thu erawh an sawi ri leh zeuh thin bawk. Zan lamah Mapui chu bia in, naktuk chu afternoon class bunk in hmangaih a in a lenpuiah ka sawm ta rawih mai a nih kha. Ka duh thu hi a hma thei ang bera hrilh ka tum vang a ni. Class off chu hreh deuh mah se ka sawmna chu hnar bik ta mai lo chuan a lo rem ti ve mai bawk. Ka zam viau rualin ka phur hle tho bawk si. In uam up that a ngai dawn hle a ni. Zankhua mai chuan engtin nge bul ka tan ang, eng thu nge ka sawi hmasak ber tak ang tih ngaihtuah reng rengin ka awm a, ka han sawi chhin vel thul. I hmelthat dan hi a turu ka ti khawp mai, kan ti hmasa te te dawn em ni aw? Inpuahchah lawk ve nasa tak chu ka niin ka inhria. A lawmawm viau tho ve, a vawikhatna tur a ni miau a. Ka phur lutuk leh ka helhhawlh lutuk vang nge class pawh chu rei ka ti tawh hle. Tumah rengin min fiam pawh ni si lo a han nui leh suk te chu ka ching reuh a. Ka mitthla ah ka ngel bak thil dang engmah awm lo bawk nen duhthu ka sam kual chhen tawh. Ka hnunga min kheuh zeuh pahin hmangaih lah pek chuan hnawk deuh khan in chhuahsan su aw, ka khum kha hmang lo bawk ula a rawn ti sa sa. Min fiam mai mai mah ni se nuam vak miah lo. Kan vawikhat inhmuhna tur a ni a, kan in cranes lo tawp ang le. Lungai mah ta che, eng thil mah danglam lo vang. Ka hrilh hma che chuan lo haw lo la ni mai. Chance te rawn ti chhe palh reu reu ange. Ka lo ti let ve mai bawk. Lunch break ah chuan Mapui pawh chu lo lang ve nghal maiin ramtiam lam pan chuan ngawi rengin kan inphur chhuak ta. Inchhunga thutthleng seah chuan kan pahnih chuan kan thu dun ta ran mai le. Sawi tur a vang ta hle. Nizan lamah ka lo inzir lawk ve nasat nen a tak ramah chuan boruak chu dang ta zar mai. A hmel ka en chuan a tawng hmasa dawn lo tih hi chiang ropui mai si a. Bakah, mipa zawk ka niangin bul tantu nih chu ka mawhphurhnaah ka ngai bawk. Mahse, engtin nge bul ka tan tak ang le? Engpawh chu ni se, ngawi renga chawhnu pumpui han thut tlawk tlawk ngawt thu awm bik hek lo le. Mapui, vawiin chu min lenpui duh loh leh palh ka lo hlau lutuk a, mahse hei min lenpui ta chu nia, ka lawm lutuk aw, kan ti te te a. Ka bul tan dan chu tha berem ka hre lo, ka rilru a awm a ni tlat si. Tha thawkhat turah chuan ngai phawt mai ang. Duh loh leh thut ngawt chhan tur a awm hleinem. I thianpa in chu nuam phian mai tiraw? Mahni a lu atan chuan a lian hret chu ka ti. A lo ti ve. Beisei ai chuan a sawi thui viau. Thil a kal fuh chho tan dawn pawh ni mahna. I dawt sawi miah loh ah chuan min hlau deuh em? Ka tih chhan chu lo inhre sa viau ni miah si loin ti hian Lenpuiah ka sawm ve ringawt bawk che sia ka ti leh a. Ka hlauh che i ring em? Hlau che ni ila ka zui duh che i ring reng reng em ni a? A rawn ti nghal khauh mai a. Zawhna chu zawhna vek chuan min chhang tlat. Ni e tiraw, hetianga Lenpuia ka sawmna chhan che hi a nih leh i hria em? Rindan i nei em? Kan ti leh a. Hre miah lo mai, rindan tur pawh ka thiam lo. Min han hrilh mai ta che, a ti ve ngei. A lai ve hle tih ka hmu thei, a biang a sen tan tan mai. Mapui, ka hmuh hmasak ber che tang khan nang hi ka duh tawh che a ni. Nitin mai hian ka duh telh telh che a, ka lo biak che min chhan let te hian nuam ka tiin ka hlimpui thei lutuk asin. Ka duh zia che i hmaichhan ngei a hrilh che i ka chak thin a. Mahse, min lo duh ve si loh chuan tun ang hian min biak that duh tawh loh phang tih ka hlau deuh bawk si. Ka sawi chhuak ngam lawk lo thin a ni. Mahse, tunah chuan sawi lo thei ka ni tawh loin ka inhria. Ka hrilh vat loh che chuan nang hi midang lakah ka chan palh mai ang che tih ka hlau em a ni. Khawngaih takin i ngaihdan min hrilh ve thei ang em? Tiin ka zawt a. Ka beisei ai tak chuan ka sawi tha phian mai. Ka huphurh lai ber pat chu ka zo ta e. Ka thawl huai thei. Rin ai takin ka lo zei hle mai a. Beisei ai daihin sawi tha ka inti hle mai. Mahse, engtin tak min chhang ang maw? Ngaihdan tia engtia lo ngaih tur nge hriatthiam a va har ve. Min duh thu i sawi ni ve mai a, a ti teh daih a nih chu mawle. Ka thil sawi awmzia man lo nge nia, a hrethiam duh lo luin a peh hel niang le aw. A aia chianga ka sawi a ngai a ni. Ni lo, ka sawi awmzia zawk tak chu ka bialnu hmasa ber leh neih chhun liau liau ni turin ka duh che a ni. Nang i bialpa ka ni ve thei ang em? Min pawm ve thei em? I bialpa nih ka duh a ni, ka ti a, a hrethiam tih ka hre chiang ta e. Eng emaw chen chu a ngawi vang vang a, a tawng lawk loh danah chuan min duh ve lo tihna em ni le? Hmaichhanah ka duh lo che han intih ringawt pawh chu a hreh ve deuh a nih hmel bawk nen. Chu hun chu rei lo hle mah se kan boruak erawh chu tang tha at at khawp mai. Khawvela minute hnih rei ber leh hrehawm ber a ni hial ang chu. Hun te chu tawp ta thut emaw ni hial zawk le. Mahse, hun chu a tawp ta bik em lo ve. Min chhang tur chuan a rawn insiam rem deuh sat sat a. Kei pawhin ka duh lutuk che sin, ka bialpa neih chhun ni turin ka duh che, a rawn ti thei hram. Sawi hrehin zak ve hle mah se rawn sawi chhuak ta chu zang ve huai ngei ang le. Ka thu hriat chu a va han mawiin ngaihthlak a va han hrehawm lo si em. Siam thar lehna ni a lo thleng em ni tih tur khawpin thil engkim mai chuan ka chhungril a hlimna thar awm chu min hmuhpui ve in min lawmpui ve vek ni ber hian ka hria. Ka hlim lutuk chuan ring tak mai Hallelujah han pek deuh thuai thuai mai chu ka chak tak zet a ni. A bulah chuan ka tawlh hnai ve hret ngam ta e. Ka kut khing hnih chuan a biangah dawmin muang fan lutuk tak mai chuan ka han kuai her deuh a. A mitah chiang taka en reng chung chuan ka hnaih pah telh telh bawk. Kan hmai a insi dawn tep tihah chuan a maimi chhing ta daih mai. He khawvela ka thil tih chak ber mai leh zan tin mai ka lo suang tuah thin ngei mai chu a tak ngeiin tihna hun ka nei thei ta. Tunah hian ka thi thut te nih ngawt loh chuan ka va han bawh pelh dawn lo chiang tak em. Mahse, buaina ruk deuh ka nei tlat. Kei hian fawp ve ringawt ila, ani hian lo duh lo se engtin nge ni ta ang? A ngaihhuat zawng tak chi thil a lo nih phei chuan FIR te theh lutin police in min man mai ang a. Min man vaih chuan zelah eng emaw chen chu ka tang ngei awm si a, tang ta ila engtin nge ni zel ta ang? Ka nu leh pa ten hrehawm an ti dawn lutuk hian ka hria. Kei lo fa dang an nei bawk si lo. Ka nu phei chuan a tuar thiam lo zual bik dawn nasa. Min ngai lutuk hi a dam loh phah vak mai ang tih te pawh ka hlau a ni. Mahse, ka fawp chak ve ngawih ngawih bawk si a, ngaihtuahna pawh buai map mai. Thih leh thih tia risk la in ka thil tum chu ti tlang turin rilru ka siam fel ta. Dim te chuan a hmui sen no chek mai chu ka fawp de de a, ani erawh chu awm ngai rengin a la awm thung. Min lo hnar loh takah chuan kei chu ka duhthawh chho telh telh. Ani pawh chuan a hmui chu rawn chet ve ta zeuh mai le. Chu hun remchang chu hmangin ka lei chuak ka chhungah chuan rawlh lut nghal pekin A ka chhung chu ka hawl kual ta a ni ber. Ani pawhin min chhang let duhthawh ve tan tan tawh hle. Kan lei chu hmang tangkai dunin duhthawh tak mai chuan kan in ei mawlh mawlh chu ni ta ber e. A va han nuam chiang tak em aw. Ka thil hriat tawh zawng zawngah chuan a la tui ber hial ang chu mawle. Ka kaw chhung zawng zawng te hi a trek deuh chhuai chhuai maiin ka hria. Infawh thiam leh zei tak ni lo ve ve mah ila, nuam tak erawh chu ni thung. Kan inthlah hlei thei meuh lo chu ni ber e. Keina ruka ka lo chak thin em em. Zantin mai ka lo dream thin kha ni pawh chuan a lo hreh hauh lo tih ka hre chiang ta bawk a, ka ren lo khawp mai. Kan duhthawh telh telh emaw ni zawk. Kan pahnih chuan kan danglamin kan thaw te pawh chu sa tha hat hat dun tawh hle a. Kan vawikhat infawhnaah world record siam kan tum te pawh ang dawn dawn alawm mawle. A hmui lah chu tui tulh tulh mai bawk si nen. Kan thaw cham dawn tan tak ngial ta. Thih chilh thak tuma infawp kan ni lo bawk a. Ui tak chuan kan inthlah ve ta nge nge e. Kan inthlah fel chiah mai chu sawi tur a vang duh ngei mai. I ti lawmawm hle mai tih pa chibai hial mai te chu ka duh rum rum. Kan lung erawh a awi dun khawp mai. Engmah sawi lo a in en in kan in nuih tawn hi ni ringawt. Tun darkar ka hlimna leh nuam ka tih nai kan sorkar hian lei min dil pawh ni se ka phal teuh lo. NLUP a tel tir ve atan pawh sum leh pai thahnem tak tawk tarin min dil leh pawh ni se ka phal dawn chuang lo tho tho. Ka ril a tram tawh em ai, eng emaw kan siam ang aw? a tih chuan ka lo aw ve nghal a. Ani pawh chu choka lamah chuan a kal nghal bawk. A bag chu kan bul maiah hian a awm a, thil mawi lo tak a ni tih hre mah ila, a chhungah chuan nge awm tih ka hre chak tlat si. A ruk chuan ka han en a, ka thil hmuh erawh ka hrethiam lo hle. Nunchucks a ni, Bruce Lee-a kung fu stick kan tih ang kha a ni. Eng atan nge maw tih le aw? Ka zawh ngei chu ngai ang. Eng thil nge maw ni siam le? A rim te chu la tui phian zui. Vai rim nam a nih loh hram ka beisei. Ei tur keng a lo kal pheiin ka bulah chuan a lo thu leh a. Ka tih miah loh tur a ni tih chu ka hria. Mahse i bag chhunga nan chak si enge awmzia? Ka lo ti a. A zah hmel asin aw. Ka lo zawt ta kher kher chu ka inchhir hle mai. Mahse, ka zawt zo vek tawh si a. Kan vawikhat awm dunna tur a ni a, kan la inhre chiang bawk si lo nen. Engtin emaw min nawr luih palh takin tih thil thuah invenna tur atan ka ken a nih kha, a ti a. Ka nuih za lutuk chu ka insum thei ngang lo a ni e. Haw nan chuan a la hma deuh hret avangin eng eng emaw sawiin kan titi mai mai a. Chumi rual chuan kan infawp pah reng bawk. Ani pawh chuan eng eng emaw sawi tur a lo ngah ve reuh hle mai. Amah ka hmuh hmasak ber tuma ka awm dan te, ka lo hmuh dan leh rei deuh ka chibai chhan te pawh chu ka hrilh pah bawk. A nui za ngei mai le. A rei deuh hnuah phei chuan sawi tur kan nei tawh lo te pawh aniang. Duhthawh lutuk mai chuan kan hmui chu kan hmang tangkai leh ta zawk a ni. A va han hrehawm lo chiang tak em. Kan thil tih chak em em thin a lo ni dun kher kher bawk nen. Kan duham dun ang reng phian zui mai. Zankhaw tai rek thleng pawhin ka fawh kham theih ka inring lo. Tun atang chuan nang hi ka bialnu hmasa ber leh keimah ta bik i ni tawh. Ka han tih chuan a nui ver ver mai. Nang pawh ka bialpa hmasa ber i ni a, a hnuhnung ber pawh ni bawk ang che. Min lo ti let ve a, a sawi thiam ang reng phian. Class ban te lo hun tak si ah chuan inkham lo tawn tak chung chuan haw turin kan insiam a. Kawngka kan chhuak tep tih chuan a banah ka pawt ding a, Vawikhat leh chiah tih pah chuan ka bialnu thar chu ka fawp leh nghal zat. A kham awm loh em a ni. An inawmna ka hriat duh avangin ka thlah haw pah nghal bawk. Nimin ang lo takin vawiin ka haw chu ka zia dang haw leh pek hle. Niminah kha chuan englai pawh puak thut thei reng hmel pu khan ka haw a. Vawiinah lem a ka pawh zen ila min seh lo ang tih hmel ka pu thung. Ka chhungte mak ti pawh chu awm viau tho. Engmah lah chu inhre ve der si lo. Ka che vel reng reng mai chu nui sang chung hian ka zai rut rut pah reng ringawt hi ni ber. Nuam ka ti em em hi ni ringawt mai. Bialnu ka nei ve ta reng mai chu nia. Naute, tunlai hi enge i awmzia? I tha meuh maw? Ka nu a ni. Tha meuh e, engtin mah ka awm hleinem, ka ti ve nghal. Eng emaw chu awm alawm, i nu ka nih hi, engmah ka hai lo, a la ti ta deuh deuh. Tak tak a, thil te te chu awm alawm, mahse ka la sawi dawn leu, ka ti ve nghal zat. Thil te te chu englam nge tih tal a sawi thiam? Ka nu chuan a la ti tang tang mai. I, ka sawi thiam lo. Apple leh grape mix deuh nuaih ang vel hi a ni, ka ti a. A man lo chiang hle a ni ka thil sawi hi. Mahse, kei pawh ni la, mi intiang hian sawi se chu ka man bik lovang. Zan lama kan han inbe leh te chu boruak hi a va han nuam tak em. Ka ngai zui veng vengin ka hria. Min ngaihthu a han sawi ve phei chuan ka hlim a ni. Hmuh leh hi ka chak ngawih ngawih a, englai mai pawh hian ka bula awm se tih hi ka dream a ni ta. Hmangaihna hi enge a awmzia chiang takin ka sawi thei lo. Mahse, hmangaihna hi awm a nih ngai chuan Mapui laka ka rilru put leh ka thinlunga ka duhna thlakhlelhna hi hmangaihna chu ni ngei ang. Kan duh ngawih ngawih ten min lo duh ve tih hriat tluk a lawmawm leh nuam hi eng thil dang nge awm chuang ang. Tawnmangah pawh Mapui nen bawk chuan a ni kan lo len chhuah dun ni. Mumanga ka hmuh te hian nuam ka ti. A tak nen a in ang deuh tein ka hria. Nitin mai chuan college ah te chuan kan inhmu thin. Inbiakna hman erawh a awm ngai meuh lo. Bakah, mi hriat kan duh lo ve ve bawk nen. Zan khat chu ka message tawn a rawn ri tleng tleng a. I buai em? I biak hman em? Mapui a ni. A tan chuan ka buai ngai dawn reng reng lo. Buai teh nang, ka biak hman lutuk, ka lo ti let a. I naktuk hi Friday a ni tawh a. Thil pawimawh tih tur i neih loh hlauh chuan i thianpainah khan kan leng mai mai dawn a mi ka ti deuh a, a rawn ti. Ka rin loh lam daih a ni. Class off in maw? Teh mial che chuan ka lo ti a. A, ka ngai tawh che a, mahse i duh loh chuan ka ti lui lo che ni aw, a rawn ti leh. Umm, kei pawhin ka ngai lutuk. Mapui nena awm dun chu ka duh thusam alawm. Ka duh lutuk alawm, kei deuh hian a sin ngai che. Chawhnu lam chauh ni lo, nilengin awm zawk ila i duh em? ka ti leh a. Teh reng mai, i tih dan dan a ni mai. Mahse tih tur chin hria ang aw, tiin min chhang zui. Hmangaih a in luah chuan ngawi reng hian ka lo nghak leh ta a. Hmangaiha'n mahnia in a luah hlauh chu ka va han lawm thar tak em. A luah man te ka chawipui hial zawk mai dawn em a ni. Nakin kan rilṭam hun a ei tur tiin eng eng emaw thil chu kan lei sa nual a. A ril te pawh ṭam leh mai thei asin. Thil ei kha thei ve ropui sia. A hmel a tha in a duhawm em em a, mahse men riau na lai nei tlatin ka hria, a danglam ka ti. Kei pawhin ka ngai lutuk a, a rin phak bakin ka ngai reng bawk a ni. Mahse, class bunk ah em chuan ka sawm nawn ngam tawh lo kha nia, amah zawkin min rawn sawm hlauh chu tih zia ka ti khawp a. Reilo te ah chuan ka bialnu thar Mapui pawh chu lo thleng e. Ka va han duh tak em aw. Nitin mai hian a hmel te lah hi tha telh telh niin ka hria. Vangvat ang mai chuan kan inkuah chial reng a. TV kan en thul. En tlak lah chu vang khawp. Tlem a tih tur nei lo deuh ho lah hian music video te insiam chawt zel emaw ni. An zaithiam lutuk pawh ni hran lo. An hman lutuk vang mai mai niin ka hria. Chuta karah zeilo fahran mai lo lam nghawng nghawng tawk lah hin awm ve ziah leh nghal. Tunge lo bawl hman thawt thawt thin le aw ka ti mai mai. An model hman thin lah chu hmeichhe common zet, ngo ving veng, hmui varak ang deuh nei kha ni deuh ziah leh nghalin ka hria. Fiamthu kan han thawh leh ang bawk bawk thin a. A chang leh arpui nge upa artui tih velah kan inhnial a. U tawkin lunghlua hmuam leh hmuam loh pawh kan sawi nasa hle. Laikingin a hmuam a ti tlat leh nghal. I hmu em ni? ka tih lah chuan, Hmu lo, mahse ka hria, a ti pang pang. Kan inngai tak tak aniang. Kan inthlak hlelh dun hmel hliah hliahin ka hria. Kan hun tam zawk chu tawngka mai ni lo chuan ngawi rengin kan induhna kan lantir a ni ber e. Ka rilruah sex lam reng a lang lo, a duh lo tih ka hriat chian em avangin bakah lo duh ta pawh ni se keimah zawkin ka duh dawn chuang lo. Vawiin hi nuam ka ti, ka hlim lutuk, a rawn ti sep sep a. Kei deuh hian sin nuam ti, i bula awm tluka chak engmah ka nei lo. Thu dik tak a ni ka sawi. I bula ka awm lai reng te hian ka ngai chein ka hria, a ti leh sep. Han inru haw thut mai la tiraw? ka han ti a, min rawn en pah chuan, Ni e tiraw, min ru haw mai rawh, a ti a, a ti tak tak emaw ni le? Aw, lutuk tlat, ka bula i mu nghal ang, kan ti leh a. Khum khat a mut dun te chu a hurh thlak em mai. Inru leh lo mai ang. A nui deuh a, a fiam thu tih ka hre chiah. Lalpan rem a tih a kan lo innei mial te anih chuan kan tih ngei ngei a ngai dawn a ka tih chuan ka hria lawm mahse engtin nge awm ang le a rawn ti leh ang lawi a. A ka hre bik miah lo ka la ti chhin bik si lova a tla chawpin kan hre chho ve mai tur a ngai ang kan tih tak ringawt kha. Nileng mai chuan awm dun mah ila inngai tak chungin kan inthlah leh tak nge nge kha. Ka bulah han awm lo chiah phei hi chu ka lung hi a leng nghal em em ringawt zel. A vui khat nan bialnu ka han nei ve dek dek a, kum eng emaw zat lo inzui tawh ang mai chuan ka han awm nghal vel chu nia.